Awle, thlirtute, in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah hian hmunphiah hralh chungchang hmasain Mizoram hmun hrang hranga hmunphiah chingtute an hmunphiahte hralh a hun tawh a, chuvang chuanin an buai nasa hle tih te kan lo hria a. Kan sorkarin a leisak mai dawn emaw tih laiin marawh chu an lei thei lo thu te kan Chief Minister hnen atangin kan hria a, chutih rualin politics inbeihna a chang chho leh a, opposition lampang chuanin hetiang hian thu leh hla an rawn nei leh ta a, chumia chu ngaithla lawk ang. Mnf party chuan inthlan dawna mipui hma an inzawrh ang ngei khan hmunphiah lei thuai turin zpm sorkar an phut. Thuchhuah siamin mnf kaihhruai sorkar kal ta khan kut hnathawktute tan ti a, SEDP a cheng vaibel che 150 a dah diam tawh chu tun sorkar zpm kaihhruai hian sorkarna an chan hnu lawkah pawt pengin he sum hi thlai thar lei nan tiin cheng vaibel che 110 an dah a, cheng vaibel che 40 chu health care atan an dah nghal bawk. Tunah hian kut hnathawktute thawh rah hralh chhuah tur a lo awm chho mek a, chung zingah chuan hmunphiah hralh tur tam tak awmin a chingtuten an duh anga hralhna hre lovin an hawi hai mek a ni tih mnf chuan an tarlang. Zpm sorkar hian thlai thar lei nan cheng vaibel chaza 10 an dah chu hmang duh lovin hmunphiah lei tur hian RR Associate a inrem siampui chu beisei ang an thlenpui loh hnuah society te phungbawmah sawmin Kawng kual zawk an dap leh mek tih an sawi. Zpm hian inthlan dawna mipui hmaah an inzawrh ang ngei khan hmunphiah hi lei thuai turin mnf chuan a phut a. Tawngka chauva kut hnathawktute duhsak lovin thlai thar lei nana an sum dah cheng vaibel che 110 hmang khian hmunphiah hi lei nghal vat turin mnf chuan a phut tlat tih an tarlang a ni. Aw le tikhan a chiang khawp mai a ni e. Thlai thar lehna tur kha zpm sarkar khanin an han dah a, hmunphiah kha A huang chungah khan an tel ve ta lo nge tih te chu kan hre chiang leh dawn a ni. He mi chungchang hi kan Chief Minister ber hian a sawi fih a, chu chu kan ngaithla ang a, Explore Mizoramah khanin khami kha kan han riak lawk dawn a ni. He thlai thar pali lei tur kan puang lawk a, vote thlak hma kan puan lawk a ni. Kan tum dan chuan keimahni budget kan neih hnuah he financial year thar lawm tur atana kan ruahman a ni. Tun atana Trump sorkar hmasa eibang ningnawi kan chhawm hun chhunga lei atan heng thlai thar pali te hi kan puang ngai lo a ni, kan hre theuh a ni. Amaherawhchu, kut hnathawktute thian kan nihna angin pawisa nengnawi awm ang ang pawh hian a tih theih hram dan i zawng teh ang kan ti a. Tichuan, kan lei thei dawn a kan inhriat avangin heng item pali te hi i lei teh ang kan ti a, tichuan a leina turin pawisa pawh kan dah hrang a. Sawhthing leh aieng leh hmarcha ah chuan kan la buai lo va. Amaherawhchu hmunphiah bikah hian kan beisei ang kan phak ta lo va. Chu chu vawiina lo kal palai te hian min hriatpui kan duh a ni. Kan siam hi chu a frank ang reng viau mai a, tuna a kal dan chinah hi chuanin an tih theih loh leh Khatiang chi kha chu hei fair takin, frank takin a rawn sawi chhuak ta mai a. Kha a sawi tak ang khanin financial year hnu a i kan project tur a ni. Thlai thar lei dan tur chungchang an lo au hla thin a kha chu tih te a rawn sawi chhuak a. Chu chu a hun kan la thleng lo tih chu tu pawn kan hre vek a. Financial year Hun atana ruahmanna te pawh an lo nei a ni a. Veibel chhe vela kha an lo dah tawh a, marawh chu khami huang chungah khanin hmunphiah bika hi a buaithlak ta ni. Kan rek anga lei ngam kan hruaituten an hmu a, tichuan agreement em em pawh ni chiah lovin acknowledgement an siam a. Chumi farm pakhat i ti mai ang, chumi nen chuan kummin bika kan hmun phiah thar hi lei turin ruahmanna an siam a ni. Tichuan hmun phiah kan rawn kek ta a, kan ruahmanna siampui khan an lei ta a, rin aiin, Kan beisei a lo phak ta lo va. Hlawhfa sawrh tur an dap a, Mizo hlawhfa tur a hmu zo mang si lo va. Vai an lo ngai a, ILP a lo ngai a, a sul a lam a lo tam a. Vai tam deuh an lak luh te kha A harsatna chin a lo awm bawk si a. Tichuan, hnathawktu manpower a nei daih lo a ni. A cover chin a zim ta a. A cover chin ah chuan kan rian angin a lei a la lei mek zel a. Amaherawh chu hmun hla tak tak hmun phiah thar ve te ta a lei hlei thei ta lo a ni. Hetiang hi a ni dawn tih kha kan hruaituten an hre pha miah lo a ni. A pumpui hian a lei vek anga a ti thei tur a ngaih a nih avanga kha thil kha tih a ni a. Helai tak hi pawimawh khawp mai. Thla hi chu hun bik nei a nih avang hian tha la hun tawhah chuanin Kut hnathawktute tan chuanin thil hmanhmawh thlak et et a ni tawh a, an mi biaka te kha an rem lo leh ta thut a, helai tak hi chu a fuh lo khawp in ka hria. Kan hmunphiah chingtute an mang angin an buai hle tawh a, tin a hmuna meeting te pawh an rawn tawng chhuak ta si a. Engpawh ni sela, ih a ti theitu tur ber chu sorkar a nih avang hianin hei chu ih an ngaihtuah thuai thuai se tih hi duhthusam a ni. Mahse, a practical a thil an awm chuan a rinaiin a season hi a zim si a, thlan hi emaw lek hi hmunphiah season hi a lo nih avangin khami chhunga thawk tur chuan a thawktu tam tak ngaih a lo ngai ni tih kha an chiang ta a. Chuvangin kan thawhpui pa hian kan beisei a phak lo va, chu chuan harsatna min siam sak ta a ni. Chuvangin a thlen phak lo rama hmun piah reng reng te hi chu mahni hmun zelah mahni thiam ang ang a lo deh ral mai ni seng tiin thuthlukna siam a ni ta ringawt mai a. Helai tak hi A mang an thlak lai chu ni ta a, chhim tawp atanga hmar lam thleng hianin an buai tih ka hria a, tunah hianin mahni thu a kum danga an lo hralh thin a pawh kha a ti buai pha deuh ta niin a lang deuh tlat mai a, ngaithla zel phawt teh ang. Hetah hian mipuite a bikin hmunphiah thartute hriatthiamna pawh kan ngen mawlh mawlh a, tunah hian Kan hralhna ret leh kan sorkar ret in an lohna khami a inthlauhna kha support price in i nawh khat mai ang han ti dawn ila, pawisa chu kan nei reng. Mahse, khang hmunah khan society mumal a ding bawk si lo va, hmun thenkhat an ding a, thenkhat an ding bawk si lo va. Kut ke tura kha a hmunphiah thar tu lamah pawh an la invuah mumal bawk si lo va. Khatianga society te fel taka awm vek phawt a, in register thlap a, kan thar zat, kan hralh zat te mumal taka chhinchhiah thlap a, chutianga pawisa support price kan pek belh zat tur te pawh corruption a luh lohna tura vena tih thlap a ngai a. Chutiang tur chuan a chingtu lam society pawh an la inpeih lo va, sorkar pawh kan la inpeih bik lo a ni. A kum ra kan tih kha tunah kan ti nghal ta si a, chuvang chuan kan lo inpeih zan ta lo va, kan vawi khat tihna a ni a, kan inzir nan hmang ila. Nakumah erawh chuan area hrang hrangah a la khawmtu tur hrang hrang dah a ngai a ni tih hi chiang takin a lo lang ta a. Farm pakhat ringawtin Mizoram pumpui a enkawl zo lo. Zpm sorkar an inring hman lo tihah khanin Chief Minister pawh a pha chuang lo a, chuvang chuanin Helai hi chu i kan kalsan thei ang. Thuziak pakhat hi han chhiar thla ta lawk ila, Kolasib District hi Mizoramah chuan hmunphiah thar hnem ber kan nih ka ring a, kan hmunphiah te hi thenawm Assam lamah kan hralh tlangpui bawk a ni. Kan hmunphiah te hian Baga leh Leilapur hi a pel meuh lo va, heng vai ho hian hmunphiah thar hma hian khaw hrang hrangah agent Loke Collector te kal tlangin hmunphiah rul turin sum an lo sem tawh thin vang a ni. Hmunphiah man pawh hi District dang te aiin Kolasib District ah hian a sang filawr hle bawk. Heng khua Saiphai, Saipum, Phainuam, Vairengte te hi hmunphiah huan siamna leh a man tona te chu an ni bawk awm e. Hmunphiah huan nei tam zawkin kan hralh dan tlangpui chu hnam dang vaiho hnena a hmun a hralh mai hi a ni a. Thenkhatin mahni huana mi kekin a bagavain an rawn lei mai thin a ni. Kum dangah chuan a hring hi kg khat chaw rualin cheng 45 vel anga hralh thin a ni a, a ro hi kg khat 110 atanga 130 ten kan hralh tlangpui thin. A hmun phiah that dan a zirin tin khat hmun hi Cheng singli atanga cheng sing sarih velin kan hralh tlangpui thin a. Kum dangah chuan vai hovin hmunphiah hi chan lo hlauhin nitin mai hian a man hi an rawn inlan char char mai thin a. Nikuma rel san lai ber khan kg khat cheng 63 a ni. Hmunphiah hi thlai dang ang lo takin kum tin deuh tho hian a man hi a sang chho char char a. Chumi hre reng chung chuan beiseina leh hmathlir thui tak neiin hmunphiah hmun chu zau leh uar takin kan han siam ta hlawm a. Mahse, enge lo thleng ta? A kum in a zir lo vang e, tun kum chu kum dang angin hmun piah man chuan beisei a pha ta lo tawp mai. Kan thenawm state vai ho lah an reh thuap mai bawk si. Sorkar in company thenkhat inremna a lo neihpui vang ni maw? Tun kum chu an rawn inthurual vek a ni tih hriat takin a hring pawh kg ah cheng 25 atanga 30 aia sanga lei duh an awm lo. Kum hmasa lamah a hring hi kg khat cheng 30 atanga la tanin cheng 65 te hial kha a thleng pha a ni a. Hetiang hi rate a lo ni takah chuan hmunphiah huan neitute pawhin to takin an hralh theih ta bik lova, hmathlir leh beisei hi a thlawn vawng vawng a ni ber mai. Hmunphiah hmun nuaih li atanga nuaih nga hralh thin te pawhin kumin chu an beisei angin an hralh thei ta bik lova, a hmuna lei duh awm chhun te pawhin nuaih khat sing nga atanga nuai hnih bakin an lei ngam ta hauh lo mai. Heti mek lai hian kut hnathawktute hmangai takin sorkar chuan hmunphiah ro kg khat cheng 80 atanga cheng za in a lei tur thu a rawn aupui ve mek bawk a. Kut hnathawktute pawh kan lawm hle a ni. Hmunphiah hmun leitu tur awm lo leh hetiang leka tlawm a hralh ai chuan tiin mahni huana mi theuh chu pho ro turin kan kek ta hlawm a. Mahni maia ke sen chi ni si lo, hlawhfa lak te a lo ngai a, Kan hlawhfa te nitin hlawh pek a lo ngai bawk nen, kut hnathawktu kutah hian pawisa tam awm bik hek lo le. Kan phorosa te chu hlawhfa pek turin hralh then a lo ngai a, kum danga kan pekna thin Baga leh Leilapur vai te kan han be kual a, anni ho lah chuan kg ah cheng 70 baka an lei thei lo tur thuin min lo chhang leh bawk si. Bei hi a dawng nawn a ni ber mai. Sorkarin kg ah 80 atanga za aia tlawm lovin min leisak dawn tih hre reng chungin kan khua a sum nei deuhte hnenah hmun phiah hral huna pek turin a pung tlem awmin kan han puk a, kan hlawhfah te chu an hlawh pawh pakim thei lovin ka hmun phiah hral huna Pek zawh turin ka sum puk te chu kan han sem den den ta a, chutah sorkarin kan hmunphiah ro te min leisak hun nghak a kan awm mek laiin kan innghahna ber leh kan hmunphiah ro te leisak min tiamtu ngei mai khan min leisak thei dawn lo thu a rawn sawi chhuak leh ta mai si. Thingtlang pa kut hnathawktu eizawng ve mai rilru hi a na a, bei hi a dawng ngawih ngawih a ni e, a rawn ti. Chen khanin kan sawi tawh a, company farm an biak khan A lo rem leh ta lo a, chuvang chuanin Mizoram sorkarin hmunphiah thar chhuah a lei leh thei lo ta ringawt kha. Thil pawi tak a lo ni ta a, kum danga sorkar hmasa ah te pawh kan lo hre tawh a, lakhui thei an duangin an hral thei lova, tomato te an duangin an hral thei lova, tiang khanin harsatna hrang hrang kan lo tawk tawh a. Kut hnathawktute tana din tum zpm sorkar lakah beisei a sang hle a, chuvang chuanin he buaina pawh hi anmahni nia an tih ral chuanin heti hianin sum tam tak kha an loss dawn tih chu a chiang ta reng mai. Awle, tunah chuanin kan thianpa pakhatin a rawn post hi thlir ho ve leh ta ila, Aitlang huana hmunphiah sengtu tur a ni a, kum dangah khanin an buai nasa thin khawp mai a, khulai khu ramri a ni a, buaina hmun kha a ni a. Tah chuan Assam Police ten a chang leh an lo seng khal thul, a chang leh seng an phal lo thul. Tiang khanin kan buai nasa khawp mai a zpm sorkar hma khan mnf sorkar lai pawh kha kan lo au chhuah puiin kan lo kar pui nasa thin khawp mai. Amaherawh chu hei ramri lamah buaina awm lo mahse harsatna chu an tawk ve leh ta tho nih hmel a en teh ang. Hei Vairengte hmun piah ai tlangza hmun piah hmun chu sah lo la tam tawp mai hei hralhna tur awm mumal tawh lo kg ah 25 an ti hei ang khan huan neitu te hmun piah neitu ten mang ang khawp mai tawh a saw saw lai piah tlang zawng zawng chu hetah saw sam la hmun piah. Keh lo vek hemah lah hian inse hei kan hmuh phak chin saw ti hian man man a man a awm loh avangin kan han dah tawih mai dawn nge mawni dawn ni hei hlawh fa fa man nen engmah awmzia awm tawh lo va ah chuvang chuan van neitute pawh hi kan hmang ang tawh tak zet zet a kan sorkar tak tak hianin hma min lakpui thei se la ah inthlan hmaah. Hnathawktute tana ding tura an intiamna te kha tun hi a tan han lak hun leh an thutiam tih hlawhtlin hun chu a ni khawp mai hei kan mang ang tak zet zet a Aitlang hmun Aitlang huan ah Vairengte te ram a tam zawk hian kan la kek lo va amaherawhchu hei a manah engmah han inngahna tlak a awm tawh lo va tihian kg ah 20 in ah a la tute hian min laksak tawh si a hei kan hun tawh tute pawh hi heng khawngaih tlak awm tawh tak zet zet a tihian nisa nisa sen hnuaiah hmun phian kek a nikhatah sangkhat man keh pawh hi tun tu tunah rih chuan a harsa tawh khawp mai a ah kum dangah chuan sawmnga atanga sawmruk inkar a hmun phiah hring kan hralh lai a hnih nga rawn tla tak tlak tak a hi chu keini tan chuan mang an tlak tak zet zet a ni tih hi kan sorkar hian min hriatpui se a duhawm khawp mai. A pawi khawp mai. Hmun piah bikah hianin sorkar kut hnathawktu ten an chhuah chhal an chhuah chhal theihna thil a nih avangin hei hi kut hnathawktu te an ti beidawng palang tih chu thil hlauhawm tak niin ka hria a. Amaherawh chu lehlam side kan hre tawh a, an beisei angin thil a thleng lo va, farm neitu ten an ti leh thei lo va tih vang khan hmun phiah kha hral thei a ni ta lo va. Chuvang chuanin tin tuna an pawisa nei chhun pawn lei dawn ta se society an la ding mumal si lo va, chutiang khatiang chu ni tih kha sorkar chhuan lam kha a ni ta bawk a. Mipui ten eng nge kan ngaihdan He hmun piah chungchang hi mi tam takin kumpui ling leta nghah fak an lo nei tawh. An side income lian lutuk a ni a, hei hi thil pawimawh tak niin a lang tlat mai. Kan sorkarin anmahni in an thiam dan danin ti ral mai rawh se, an ti ringawt te hi tihdan kawng dang a awm lo maw tih te ngaihtuahna chuan a awm. Awle, ka ti zawng kha e, tun tuma kan tihchhuah theih te ni phawt rawh se.